Official Channel tangin kan lo lawm vek a che u. Awle hei vawiin hi March ni 21 20 Pathian ni a ni a, Kohhran hoten tunlai hrileng avangin Zoram sawrkar leh Kohhran thuchhuak angin kan la inkhung hrang a, biakbu kan la lawi hlei thei lo a ni a. Chhung tinte mahni intheuhah chhungkaw maicham urhsun taka hmang turin leh tawngtaina nena hun lo hmang theuh turin kan insawm tak meuh meuh a ni. Tunah chuan bialtu pastor hnen atangin chawhmun bial chhunga kohhran hote, tlang hrang hranga rinna unaute leh Zoram mipuite hnena thlamuanna thuchah i lo ngaithla ho ang u. Tunlai kan khawvelah Covid 19 Coronavirus hripui leng avangin Mizoram mipuite pawh tumah pawn chhuak thei lovin kan awm mek a. Chuvang chuan a huhova Pathian kan biak thin pawh a tih theih loh avangin he hunah hian mahni inchhungah thinlung leh tih tak zeta Pathian hnena inhlana Lo tawngtai hi kan tih mak maw ni tih hi i hre teh ang. Hei hi Lalpa a kan thlamuanna tur pawh ni tih pawh theihnghilh lo ila tih tak zetin mahni inchhungah hei hi he rawngbâwl hna hi thlahthlam lovin ṭan i la teh ang u tih kha kan chah nghal duh cheu ni. A dawt leh ah chuan tunah hian kan ram sawrkharin April ni 14 thleng in pawn chhuak lovin Awm turin min duh a, chu chu a chhan chu kan him a, kan dam a. He hun rapthlak tak leh he hun hrehawm tak hripui lakah hian kan him tlanna tur atana a mipuite min thununna leh min hmangaihna a ni tih hria ila, thuawihna hi a pawimawh em em a ni. He mi hun chhungah hian thuawi taka kan awm chuan nakin lawkah kan hma mai ah hian hun rei pawh ngai lovah hian he hripui lakah hian kan him thei dawn a ni tih hi sawrkharin a hmuh avangin he a hmalakna hi zawm hram hram turin kan chah nun duh cheu a. Kan Pathian thu ah pawh Samuela pakhatna bung 15 kan chhiar chuan Lal Saula kha Amalek ral bei turin Lalpan a tir chhuak a, that vek a, ral lak sum pawh engmah hawn loh tur a ti a ni a. Mahse an lal Agaga a hawn a, bawng pathau te, beram pathau te in thawi nan tiin a hawn a, mahse chu chu Lalpan a lo duh lo tawp mai a ni. Inthawina ai chuan thuawina a duh zawk thu Samuela a hrilh tir a, Lalpa thu a awi lo vangin lal atana hnawl nghal a ni tih kan hmu bawk a ni. A na hle mai. Thuawi a va pawimawh tehlul em. Chuvang chuan pan kan Pathian thuin min hrilh vek a ni. Kan hruaitute, kan chunga roreltute thu kan awih hi kan damna tur a ni tih hi hre reng ila, kan himna tur a ni. Kan thlamuanna tur erawh chu Lalpa a ni tih erawh chu theihnghilh lo ila. Tin, chumi dawt leh kan chah duh cheu chu ruihhlo ti thin te, zu a nia maw, damdawi a nia maw, zuk leh hmuam kuhva thleng pawh lo ni sela, tun hun hi simna atana hun tha a ni tih hi kan hrilh duh cheu ni. I hmang tangkai teh ang u. He thil kan lo tih tur kan neih loh leh ei tur leh in tur emaw tih tur kan neih loh avangin kan lo tuar a hreawm kan lo ti a nih pawn chu chu Pathian thu ah chuan Petera lehkha thawn thawn khatna bung li ah chuan Krista chuan ama hnenah kan chen theihna turin tisain a tuar a ni tih kan hmu a. Tun hun hi keini pawn ama hnena kan chen theihna turin tisa a kan tawrh ve hun a ni. Kan taksa lo suffer a, kan khur a, hreawm kan ti a, kan chak ngawih ngawih a nih pawn tisa in i tuar ve teh ang u. Tuar chhuak turin inbuatsaih ila, chu chu Lalpa duh dan pawh a ni. Heng ruihhlo zawng zawng hi thlarau lam thil pakhat mah a awm lova, tisa thil vek a ni. He mi tisa thil min bawi tlattu lakah hian tal chhuahna hun remchang taka hmang turin kan chah nghal duh bawk cheu ni. A dawt leh ah chuan Mathaia bung 24 te, Luka bung 21 te, Zawlnei Daniela bung 21 te, Tirhkote thiltih bung hnih te, Timothea thawnkhat thu ah te, Timothea thawnkhat bung thum ah te kan chhiar chuan leh Bible chang tam takah pawh kan hmu. Kan khawvel hun hi a lo tlai lam tawh a, hun hnuhnungah kan ding a ni tih hre reng ila. Chung lam vanah te chhinchhiahna te, hnuai lam leiah thil mak te, thil mak danglam tak tak hi a lo thleng a lo thleng dawn. Thil danglam kan hriat ngai loh hi hmasawnna thil atang pawn a lo kal a lo kal dawn a ni tih hria ila. Mahse heng karah hian Lalpa thuthlung fate chi ai ve tur kan ni lo a ni tih hria ila. Lalpa ringtute chu Zion tlang tih nghin rual loh kumkhua awm reng ang kan ni tih hi theihnghilh hauh lo ila. Min vengtu chu Lalpa a ni. Khawvel lalte chu an aia lal lo ten an veng a, keini erawh chu kan aia lal lei leh vana thu neihna zawng zawng neitu Lalpan min veng a ni tih hi hria ila, thlamuang takin eng hun pawi lo thleng se awm tur kan ni tih hi i hre reng teh ang u. Tun ang hun hi ngaihtuahna fim taka hman hun a ni. Pawng paw huai lo intih huaina hun a ni lo tih hria ila, a hun lovah hian kan nunna te hi a ral ve thei a ni tih hria ila, Sawla Pawla te ngei pawh a hun hma chuan tirhkoh te pawn kulh pawnah te bawm ten an thlak a, a tlan chhe ve a ni tih hria ila, mahse a thihna hun a lo thlen chuan huai takin a pan tih pawh hria ila, a hun a thlen hmaah Lo pawng huai ri ngawt hi kan tih tur a ni reng reng lo a ni tih hria ila, eng pawh ni se rilru fim takin kan ram sorkar hmalakna hnuaiah thuawi taka awmin Pathian atanga thlamuanna nei turin mahni inchhungah tawngtaina nena Lalpa lo hnaih tlat a, thlamuang taka awm turin Kohhran hote leh mipuite kan chah cheu ni e, ka lawm i Lalpan malsawm cheu rawh se. Thlemna tui fawn karah leng mai la tlantu ka nei reng ka zam ngai si lo.